thla eng khira ka thut vo line kapia iskut kung zamvela chuan engemani hi ari pher pher reng maya ka fa en chiang nak chuan okke hian pangrem lian deuh mai hi alo se reng chu ni in ti hlum tumin alo thing thina kha khan thom alo siam ani ka hmu tir chuan ru le mokatia ka hlau man lek lek a ma se ka en chianga ami te lau sen kur me so ti hlum atuma alo thi har ve phian box ya hetinga ti hlum man tum hian an thing wak wak zela kaka bang vela hian an thing thina zan re a phe chuan a ring em maya an thing ri kha en kha then ka ta chuan a hlawma thla emo ti tur khopin thom te bo an nei ve thei ni ti kha karan soi ve mai mai ni